in he ni som pasari sol ni sang ni som ni pakatania hey Seattle kupuya kan oma Bruce Lee than le Starbucks lo chuan a hmun pui chuta chuan kan kal ton ani hey Seattle khwa hi amoi reu em ni tlang ram hey a plane pur lo ta tlang ang nek te om ta so tilai so tlang te om ta chuan Mount Rainier so tilai so na om boka so ta so kan ma so Mount Rainier anti Seattle ho khwa an landmark kan ti don nge landmark chu ni thei lo ta an khwa ti ro pui tu ani ta ni so I tlang kang turin up me kanya engtik niya mo puak chuak tura nga an ngai ania hey Seattle he kan so yang khanin ming than na tam ta kania he Boeing an siam na mun pui ni boka he kan mu le thei lo ta so tilai son thlo na tuar ta he ta tang hianin an dispatch ta ni he helai mun na tang hian Boeing a factory ta chu helai hi ni lo ta ma se he ta hianin aron keng khoma he ta tang hianin mun shan shana dikhanin an thon chuak ta train ani chu he ka pasal ka bula thu hian ati ani chu he Seattle downtown kan lo lu tran to na he kong chhong te so Seattle downtown an khopui laili an city center ani so he motor te hi angapin angapani Bruce Lee than en tur chuan kan lakal para kalkong te hi amoi em ni soi le soi nu amoi vong hele an than chu kan lo theng an than Moa Lake View Cemetery an tia Bruce Lee ale afapa Brandon Lee an phum na hun chu he kan lo theng tran ta sign post kan ring deunia te hianin kan phek zon put mai don em niang than la chu atam em mai si an than mual te chu a eng pho chu ni seng an moi chiang sin kan la zong kwal zele ko u naw tiang ve la ni he motor train kan han chuka helai vel hi chu ani nge chu kan renga he helai te po hi ni mei theya Google te kan han ona te khan kan han kal kwal vel pa han kal vel na mun hi nuam shim poka he khu tilai khu Washington Lake khan ni ta so lai sotlang ani ta helai hian min oma mi omna hi han tin zone de ubokila hello. Is that Bruce Lee tomb? All right. Hey, kan lo theng ta. Bruce Lee than ale afapa Brandon Lee a than kan lo theng ta ani chu Seattle kan zina kan ti tur pakhata kan nei kan ti tur pakhat ti lema he ka ngai poimo ka mu chak meltra ka ti em Bruce Lee than chu hei hi ni hi hei kan lo tlan per vu kan ni khani chin khan a than mun hi zaro pui me sia engtin nge kan mu theyang te kha kan tia ha mai ro chu hei alo har salu tuk lo ani hi mi han bor khom let na kha han eni la lo dik ani kha a engtin vel hian nge kan in po sam tha la tur hian asira hian ka ding don nge or should I stand in the middle? Chuan hi alam tilangai bok han soi bel chiam tur pui kan shavak lawa he athan te han bi chiang ila inge in ziak your inspiration continues to
guide us towards our personal liberation. Poi hle me adam re lo lutuk hi he afa patlan khania enge inzia chiar har deu ni hi englo nen chuan thil light reflection nen he pangparte an da boka he midang local ve tur te no ma khi kan lo ma wangin min englo she deu nge mi aron approach she deu nge chu wan chuan in kalme angai don ani hi han thut dewa han ngai tua vel te pon nom don he lai hianin thutna oma he te khana om zia chu ti hi lo ni ta a he te khamo chuan kan kalchan ti mela siatl kan kala kan thil ti tum pakhat chu ti hian a hlotling ta ti na ni ha ni me kan hole don ta anga he kan local kha chuanin ani chen kan local khanin kar pakhat lek khalo in pa ka he ke ma ni che khil park om chun kha ni ta tu na chuan he tam deu alo in park to ni he khwa adoi na chungin boruak a vot over lova vot vintuk lawa vot tuk lawa nuam em ani kan lo tuna Starbucks origin anti Starbucks mun pui Starbucks lo chhuan lam tluang kan pan le ang kan kha kan lo kal pel le ta a khomit chidang an lo om vele thung to ni kho yeah, basically you've got a slot in a